Elite Studio Production thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Vawiin hi January ni 21 a ni a. Assam ramri buai chungchanga Meghalaya leh Assam ramri chungchang te, Mizoram leh Assam inkar kan buaina te ka rawn sawi leh dawn a ni. Assam leh Meghalaya khuan inremna an nei chho mek a, engtiang chiin nge ramri chungchang an sawi fel chho mek kan ngaithla dawn a ni. Assam leh Meghalaya state ten ramri buai an neih mek hmun 12 zinga hmun paruka inremna an siam thei dawn niin a lang ta. State pahnih cabinet te chuan ramri chungchang zir chiang leh enfiah tura Regional Committee an din te rawtna thehluh chu Nilaini khan an pawm ve ve a ni. Hemi hnu hian sorkar laipuia report thehlut a Union Home Minister Amit Shah hmu turin nimin khan Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma leh Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma te chuan Delhi an pan nghal a, nizan khan meeting an nei a ni. Meghalaya Chief Minister Sangma chuan Regional Committee rawtna siam te an pawm hnuah Ministry of Home Affairs-ah hma lak zui turin an thehlut dawn tih Cabinet meeting zawha an kawmnaah a sawi a. Assam sorkar lam pawhin hetiang bawk hian rawtna hi an thehlut ve dawn bawk a ni. Ramri hmun paruka thingtlang khaw 36 chungchangah state pahnih te chuan inremna an siam mai thei a, mahse a ramri tak chu Parliament-in a siam a ngai a ni, tiin Sangma chuan a sawi. Parliament level-a tih a ngaih avangin Survey of India pawhin heng hmunah hian kalin joint inspection nei pawh a tul mai thei tih a sawi bawk. Regional Committee te chuan ramri khuate hi an tlawh kim vek a, tualchhung mite pawh an kawmkual hlawm tih a sawi bawk. State pahnih ten hmun paruka ramri buai an nei mek hi square kilometre 36 a zau niin heng hmun te hi za leh za insem an tum a ni. Hmun paruk danga buaina an neih pawh a tahtawla chinfel leh an tum bawk. Assam leh Meghalaya hian ramri buai hi kum 50 zet an nei tawh a, mahse state pahnih chief minister te chuan an buaina hi chinfel tumin hma an la a, hun rei tak hruaitu dang ten an lo tihpuitlin thei tawh lo chu an ti thei dawn ta niin a lang. Hetih lai hian hmun paruka an buaina chu a khirh deuh avangin chingfel tur chuan hun pawh a la duh deuh dawn a ni. Awle, hetih mek lai hian Mizoram leh Assam ramri chu chinfel lovin a la awm a. Tunah hian khawi chin nge kan ramri tih kan hriat thei lo vangin ramri khua a awmte chu an mang ang hle a, ha thikula an lo din an huan thlai te an seng thei lo mek a ni. Chutih laiin Assam leh Meghalaya te ram insem dana hi comment a awm nual a, kan ngaithla chho zel ang. Hetiang hian Pu Hriata Chhangte chuan a rawn comment a, Assam leh Meghalaya ramri chu an ching fel final tawh dawn ti tih der a va nih hmel ve. Hei, keini state ve zawng ni 30 June 1986 ah khan vawinia kan ruling party mnf hian Section 6 of North East Areas Reorganisation Act 1971 chu Mizoram state ramri tura an lo pawm tawh avangin an mei a khup ta tlat mai si chu a nih tak hmel sia. Dik tak chuan kha Mizoram phisa khawt kan tih maiah khan tuna kan official Mizoram map square kilometres 2187 hi chu kan pawm thlap nghal e ti tur leh han zum bik em em tur chuan kan rual u mnf unaute khan an sign hnan bik lo chu a nih hmel asin mawle. Dik takin vawiina kan mnf party chelh Mizoram sorkar hian Assamin Constitutional boundary in lo draw ve ngawt hi kan pawm lo, Mizoram min rawn ve lo, Survey of India in draw tha leh rawh se tiin demand area leh justification fel tak hmangin nawr ve tlat se chu give and take policy hmang pawhin tuna kan Mizoram area aia zau hi chu kan neih phah hrim hrim dawn reng asin mawle. Vai hlau reng renga kum 20 te meuh lo tlan chhe thang tawh. State sorkar thar piang mai tura lalna leh thuneihna chen ve chak lutuk over avanga kan ramri tur an lo zir chiang hman lo laklawh tawh sia. Huaisen taka Assam leh India sorkar han nawr let thar ve leh hnuhnawh chu a lo huphur awm lutuk deuh pawh a ni mahna le. Pathian zara nakum 2023 tawp hma chu Assam nena kan ramri hi lo sei fel lo rih hlauh law law se tiin a rawn comment a ni. Awle, neutral thlirna atangin han thlir ve leh lawk ila. Kan unau mnf ten 1986 a Peace Accord an sign ah khan lo pawmpui ta teh reng pawh ni se ramri chungchang zir bing mi ten an sawi dan chuan kha Peace Accord a an pawmpui Niara Act 1971 kan tih mai a kha. Geographically a ramri rin ngheh a ni lova. Chu pawh chu lo ni ta teh reng se, Survey of India map 1971 khan District kan nih hun laia kan ramri a kawk a, District kan nih laia kan ramri chuan Lusei Territory a kawk leh tho va. 1875 Bengal Eastern Frontier Regulation British ten ramri min khamsak a kha kan ram ngei a ni, an ti. Tuna ramri chungchanga Assam leh Meghalaya ramri inremna hi give and take policy in an kalpui a nih hmel a, give and take han tih chuan an ram inchuh laia te inbiak remna in an insem dawn tihna a ni. Meghalaya lam hian an pi leh pu atanga an ram nia an lo sawi thin chu give and take a an inremna avangin ram tam tak chu an chan ve bawk nia sawi a ni a. An ngo leh thalai hruaitute chuan he inremna hi pawmpui lo tawk an awm ve bawk niin sawi a ni bawk. Engpawh ni se Mizoram leh Assam ramri buai hi han en ve lei la, 1875 ah hian kan tang tlang ngam dawn em tih hi ngaihtuah tham fe a awm awm e. Kan tun dinhmunah chuan kan pi leh pu atanga kan delh chin ram, tun thlenga kan delh chin ram, Bawrchep te, Aitlang te, Saihapuivia te chuan Assam lakah kan tawlh hawn hawn a ni ber mai. Buarchep lamah te chuan meter 200 zet kan tawlh bek tawh a, leilet leh dil te chu Assam lamin min seng khalh deuh vek tawh a ni. Tunah hian hmalakna em em awm lovin Assam hnenah kan pe ta emaw tih mai tur a ni. Saihapuivi lamah Assam lam nekna vang bawkin Kan Mizo huan neitu ten kuva an seng thei lo bawk a, kuva phun thar awmna chhungkaw hnih a ti buai bawk a ni. Vairengte Aitlang huanah hmun phiak ke a hunah khutah khuanin mi tam takin tunah seng tumin an buaipui mek laiin nikum lama Assam rawn tawlh lut bawk avangin kan Mizo huan neitu chhungkaw 18 zet te chuan hmun phiah tin 18 hmun zet chu seng thei lovin an awm mek bik a. Tunah hian an seng thei leh thei loh tur ngaihtuah mek a ni. Kan Mizo huan neitute khuan an huan thlai khu seng thei mah se ram hi kan la let tawng em tih hi tun dinhmunah chuan thil sawi harsa tak a ni a, lak let a rinawm lo mah zawk a ni. Tichuan, Assam sorkar khuan min zuam laklawh emaw tih mai tur a ni a, Aitlang thlang lama kan buai ngai lohna hmunah Assam Police rawn inkulh leh tum nia hriat a ni bawk a. Kan thuneitute pawn an enfiah bawk a nih kha. Ramri buai chungchang kan sawi zing ta hle mai a, mipui pawn ngaihkhatah kan ngai tawh a, tin, ramri buaia hma la theitute an ngawih rei em vang te pawh a ni thei bawk. Kan buaina te hi sawi chhuah lo theih loh a ni leh thin a. Ramriah hian kan sorkar pawhin hma a la nasa hle a, hmun tam takah link road lei a ni a, phaisen thlengin lei tlang a ni. Heti kawngah hian kan sorkar hi a fakawm hle. Amaherawh chu link road kan lei danah khuan Mizoram chhung huan neitute ram chin a huam lo nasa hle a, train 70 hmun zet kan chan a, train khat hmun hi Lammual field khat hmun ni ta se Lammual ang 70 hmun khi kan chan dawn tihna a ni. Tun dinhmunah hian kan Chief Minister leh Assam Chief Minister level-a inbiakna neih a ni a, Inbiakna hi kalpui zel tura hmalak a nei a, amaherawh chu kan Chief Minister berin tun Ministry-a an term chhunga an chinfel hman an rin loh thu an sawi chhuak tawh a ni. Assam leh Meghalaya inremna anga give and take kan ti dawn a nih chuan tun dinhmunah chuan a fuh lo hle mai a. Tun dinhmunah Assam nena kan status quo chu ram kan chan duai hnuah status quo kan maintain ve ta chauh a ni a. June ni 29 Aitlanga Assam an rawn luh hma leh Buarchepa July ni 10 Assam an lo luh hma status quo kha mi hmaa kan awm dan ang tal khan kan phut ngam dawn lawm ni. Tun dinhmunah chuan Assam leh Mizoram hi give and take tur chuan inbe lo law law sela, chutiang a nih loh chuan kan dawi zep si a, kan lalte leh kan pi leh pute sa zau sa, kan ram chhung tam tak hi Assam hnenah kan sa thlak mai ang tih a hlauhawm alawm le. Kan hotu lu ber te an inbe tawh a, chutah chuan kan Chief Minister hian sawi tura ka ti em em pahnih sawi loh a nei niin ka hria a. Kan dinchhan 1875 hi lamrik a ni tih kan hre ngai lo. Assam vai ve mai, Himanta Biswa Sarma lakah khuan kan ramri chin dik tak nia Cabinet in a pawm 1875 ramri kan lalten an sa zau sa khu kan sawi ri ngam lo a nih chuan tuna sorkar lai leh sorkar eng party pawh lo la awm tur ten 1875 hi a tak rama kan hauh ngam lo a nih chuan i sawi tawh lovang u. Politics pawh hi khel lo ngam law law ila. Pahnihna chuan kan sawi fo thin a. Tun hnai maiah Vairengte Aitlang thlang lam Sihpui zaua Assam Police te rawn inkulh leh thei mai tura an ngaihah chuan kan Home Department thlengin a thleng chho tawh a nia. Hemi awmzia chu tun hnai vaiah pawh Assam hian min la zuam em em mai a ni. Kan ram kan chan zo hma hian kan delh chin ramah tal hi chuan kan force te hi deploy thei ila chu a va tha dawn em? Awle, ka sawi tum ber chu nikum lama Assam-in kan ram min chhuhsakna hi June ni 20 pakaw hnu lam deuh vek a nei a. Chuvang chuan CM leh CM hi an inbia nih chuan June ni 20 pakaw hma lama kan awm dan pangngai status quo kha maintain turin kan nawr ve tur a ni dawn lawm ni tih hi Kei leh mi tam tak te chuan an tan chhan a ni tih ka hria. Ram leh ram pawh status quo an maintain dawn chuan an tawlh ve ve a ni ngai a. Keini chu Assam in minor bena piang hi Assam ramah kan ngaihsak emaw tih mai tur a ni. Amah Pu Hriata Chhangtein a sawi thin fo. State kan nih tirh a Phi Sakawta mnf in North Eastern Reorganisation Act 1971 an lo pawmpui kha khami vang khan an dawi zep zo ta em ni tih hi mipuite zawhna a ni.